min ngai thatu te chebai ule tunchuma chuan Arabian Nights kan ngai thla anga alet ling tu hi PL lian dinga ani tunchuma chuan episode somriat pathumna kan ngai thla ang episode masalama khan lalpa Harun al-Rashidan an chanchin soitura mi pathum alal ina ako thu kan ngai thla a episode masa a khan middel baba Abdullah ale sidi numana te thon thu kan ngai thla to a ami pathumna Khwaja Hasan al-Habalan a chanchina soi tunchuma hyang kan ngai thla ve thung don ani tichuan min ngai thla tu te he video hi min lo like sak tur le he channel hi la subscribe lo te chuan min lo subscribe sak turin kan ngen le bok chewani lalpa Harun al-Rashid chuan khonbol ron shroi mi pakhat dangla omvelam chu hoin chutiang khatiang hmuna ka kallai chuan in ro puideu mai ka hmuwa mi hena kan zot vela nangma Khwaja Hasana inani thu min shil zela chubaka tunma chuan re thei tak mai le harsave tak mai ni thuan soiveka ma se ala chuan hausakna tam tak ape che a in thatak isata ti an soya chubaka in mun loram inei that ema wangle ilo hausak tak ema wangin tunma a iram te chu ingai sakto lova inei sa te po khoral mai lovin dan ang takin ipepung ni in kalosia a I chen omte zong zong hian I chungchang hi thatakin an soya atua ma hian ifel lo na laman soilova chuwangin engtiti a hetiang hausak na hilo nei ta nge ini ti hi nangma ka nge ya tangin shiat ka du ani chuwangin engma zep nei lovin soila engma hlau heksu I chanchin hi shiat ka du mai ani e ati a Khwaja Hasana chu rin omna ho tu pa ma a chona bok khupa chibai abuka rin omna ho tu pa ka chanchin chu ima a ka soyanga dan le shai engma ka bo cheloti min shiat pui tu inidon nia hengka hausakna zong hi ala zara ka chanvekani e atia ti chuan Khwaja Hasan al-Habala chuan hetiang hena thon thu asoita a o lalthil ti thei ka hausak dan chanchin chu ka shilang che a ma se chumi ma chuan ka thian te pahni Baghdad khopuya omte chanchin ka shil photang che anni pahni chu an ladama he chanchin ka soitur hi chiang takin an shia ani unaw pahni zinga pakhat zok chu sata ania pakhat zok chu sadia ani thunga sadia ngai dan chuan he khovel mi tu ma hi hausakna nen lo chuan an hlim theilova an mani in an om theilova chu chau ni lovin rim taka thok lo le buaina om lo le fin na tel lo chuan a hausak theilo ati bokani ma se sa da chuan ngai dan dang anei ve thunga a ngai dan chuan chunglam rem ruat na chau lo chuan a hausak theilova sa da chu are theya sadia ero chu a hausa hle thunga an unaw chu anin ngai na hle boka an unaw chu chumi chungchanga chau lo chuan anin lungrual ema dik takin sadia chu tumna le ngai tu ana a in ngata sa ta ero chu chanto ka khorel le mishing chanwawa ngar a in ngat thunga nikhat chu chumi thuan soina a chuan sadia chuan rethei sa apianga rethei renga adam chung hun mangtu angbokin hausa le nuam sa apiang chuak puitlin don vele ane zong khorala rethei taka omte hi mi vandoi le khongai thak anni ve ngai atia sa da chuan fin na emo taimak na emo hian engma athlen lova chunglamin kan chantura arwat chau hian hausak na min thlenani retheina le tlak chamna reng chu vanduaina wangania tumna hi chu engma anilo mere theipo chunglamina du sak chuana hausa maya chunglam mal somna dong lo mi chu hausa hle ma se an re thei tho mai atia sadia chuan I thu soi chu a thlak hle ani mi tu emo thiambik nei re thei tak mai si ni tin hlo a khosave mai he a fia ila ani mai alom chumi chu poisa pe ila rin hlel rual lovin chumi chu a hausa anga non satakina omanga ka thu soi chu adikti shemayang atia chutia an kallai chuan kongjim tak kianga ka inbula an lo kala ke chuan shrizen kalo hera chutianga shrizen her chu ka pa te ka pu te le min thla tu te eizonna ani china kan in chia ta wangle ka in cheina awang chuan mi rei thei taka min ngaya sa ta chuan min han ko ka sadia hne na chuan
kanin nial na thuwa chuan solai tlangwal su en ta che heta hian hetiang na thok hian kumtam tak alo om to a hruizen her na thok hian a khosave tok tok chowa ama hi tunma atanga kalo shat to ania kan tho soifin fi anan chuan a thakho pang chuwangin rangka chak tangka enge mozat han pela fi mai ro atia sadia chuan nite renge mule ma se I han bel chiang de uphot ti ang atia an pani chuan an lo kala ke chuan kan na tho lai kal sanin chibai kalo buka ka chibai buk na chu min changa sadia chuan tunge I mingle atia ke chuan ka ming chu hasana ania ma se hruizen her na ka tho awang hian mi zong zongin Hasan al Habala ti in min ko chin ka ti a sadia chuan ka hne na chuan he in ha hi enge a anle ina a hian lung oi hle ni in ka sia a I thok pe boka I thok khol cheu to ang chu ipile puten hetiang na hi kumtam tak chung an lo thok to a poisa le ro hlu tam tak an hnu chhia to che karinga a hausak po I hausa hle to in karing atia ke chuan kalalpa e khop leina ture mo nuam sataka khosak na tur khop emo poisa ka nei lo ni tin hian warchiana tanga tlai thlengin cholpo chol lovin na ka thoka kanupui fanau te tan hian changkhoro po ka hlo chuak zo lo cha ani nupui ka neya fa te takte te panga ka neya ka ezon na a hian min la pui thei si lova kan ni tin mamo tho chua hi thil hau tak takani a chuti chunga nei chen tun te chu hlataka ni ka hruizen her sa apiang hi ka shal zela ka shal na man chuan kan ei tur ka leiba ka atuk lama ka hruizen her le tur ka leya ma se pathian zara re thei te ma ila kan ei tur tok chu kan hlo ve sham zele ka tia kadin mun ka shil nu chuan sadia chuan Hasan idin mun chu ka shethiam ta e kalo ngai dan ang chu ani hau lo mai tuna hian rang ka chak tang ka zani peta che ila I hlok sotanga nuam sadevin I khosa theyang chumo atia ke chuan chutianga min ti sak thei chuan ka thiam ang thiam ve dang te zong zong aya hausak zok ka in be se ani Baghdad khopuya hian mishing an tama sumatam hle bokin ka sia ka ti a sadia chuan rin tla ka min nga ya a ipte tangin rang ka chak tang ka zani omna ip aphora ka hnena chuan heng hilala peipung ro le poisa hi fem phur takin mangla Tullova khoral su angche ka chian pa sa tanen hian I khosak zia tak thu shiat kan ngak hlel hle a kan local le chuan din mun thadewa I loading to ang ti kan be seya chutiangai om chuan kan lom hle ang atia rinom na ho tu pa ti chuan rang ka chak tang ka chu lom takin kala a ka ipteya ka aka sadia korfal mor chu ka fopa an kal le ta a an liam ta hnu chuan ka hna chu ka thok chhun zoma ma se poisa chu khoya nge ka da ang ti in kai ngai to buai hle maya ka ina chuan chhuare mo bom emo hankal thei tur engma ka nei lova poisa chu ka hona kanupui fanau te po engma shil du lovin keima a ka om hnu chuan rang ka chak tang ka tlang som man chopatan ka phora abak chu poisa ipa chuan da in apo zi na in ka pot zi pa kadiara ve nanin kalua ka sheng ta a dorpuya ka kala hruizen her tur kalaya kan sa elo na arai to boka sa ka lei hoa sakhai chunga ka ho konga chuan mute hian ka sakhai lai chu lak tumin min ron beya mase ka kutle lamin kalo vai kianga ka sakhai chu aron be nun le china ka vai kiang zela chutia ka invai buai tak ema wang chuan van doi thlak takin kadiar chu leya atla a chumu te chuan kadiar tla chu atum wata atinin a tham beta a thlo pui tamaya ke in awak wak chungin ka uma ka auri sia chuan dor puyami te chu apuya noin an lo chua ka sawa chu an awak waka athil ken chu thlau ti ran tuma ma se an vom na tele an aw thom chuan engma athlen lova kadiar chu athlo pui zela mu phak lova athlok liam ta dai maya ke chuan she om ka ti in karel ro ha ema sadia min ngai dan tur te ngai to in ka thinarim boka ka tho soite a oi lawanga ama bum ka tume mo te atiang ti ka hlawa chuti chung chuan rang ka chak tang ka som ka nei chhun chu ka tangkai pui khop maya ni engemaw zat chu kanupui fanau te nen hlim takin kan oma ka tang ka nei chhun chu ka hmang zo ta ti chuan ama ang bokin ka lo re thein ka lo har sale ta a ka chantok chu lom takin ka puma
pathian chuan min khongaya tangka ip min peringota tuna chuan ala le ta ani maya ka chunga thillom tak thlenga wang chuan kalom hle thova kanupuila chuan ka poisa nei thule ka hlo le tak dan vel chu engma a shevelova keila ka omnuam lo chu ka ngoi reng maya kan chenom te po chuan ka omdana tang chuan thil danglam engemo a omani ringin thil omzia min zota ma se ka shilve du haulova ka vanduaina ata chu engte zong ma in min chan chuak theilo ti thuwa chiang hle in ka insia a ma se min tur sek seka chuan thil omzia chu ka shila then khat chuan dot ka soyemo antia then khat chuan ka thluwa ka buayemo anti thunga naupang deuh ho phei chuan nui za siam nan min manga ke ang mi re thei rangka chak tang ka tlang la nei ngai reng lovin ka nei cheu thule muina lak tak thu han soi chu an tan chuan amak em bokani kanu pui chuan ka thu soi chu a oya apoi ti lu tuk chuan a oma chu ma chu maya chu tiang chuan tharuk arala chu min nu chuan sa ta le sadia bok chu ka omna muna chuan an lo kal le a sa da chuan sadia hena chuan enro solai so Hassan al habala omna kha ania itang ka zani pe kha engia an puite reng iwa ente ang atia sadia chuan nia mole ama kan mu lo na po arei to alom awan nei chunzom chuan alom omdon e masin atia te chuan ka omna lampan chuan an lo kala sa ta chuan sadia hena chuan tunma ang reng kha alani om somole thuam no tet le chetak tak alomala inbel adiar khim so tun ma ai chuan atharina fai jok ti chawani so han ente ma atia sadia chu a local hnaya kadin mun chu ala danglam chuang lo ti aron muwa chibaite min ron buk nu chuan sa ta jok chuan Hassan enge I anle tangka zani khan isum don na lama chuan atan pui che em atia ke chuan kalal pa te u engtin nge ka van duaina thu hi ka shilang che u in hne na soi hi ka ta na za thla ka ma se han thup ngot chi ani si lo ka chunga thil mak tak maya thlenga in oi lovin mak po in tingotang ka soi chuan dot soi ching te po ka anganga ma se ka shil ve tur che u ani tlat si ka ti a thil omdan zong chu abula tanga atot thlengin ka shila ma se sadia chuan ka thu soi chu oi lovin Hassan ifiam thu mai maya niang ithu soi chu oi chi rual ani lo mu in tu diar ma apu bo ngai lo a e po e thei si lo min bum mai mai niang de sei lo dewa thil tha ton changa mani sum don na kalsana nuam chen tamai thin jinga mi hi ininge yang kan tang ka pek che chu I khorala tunma angbokin I lo re theile ta ani hi atia ke chuan kalalpa za chutiang ni love ma se chutiang mi ka ni lova imi pu na laga chang chuan ka fi hlimani ka thu soimak tak chu thudik zinga dik berpol ania midang te po hiang ka thu soi chu adik ti min shiat puya dot ka shil reng lo cheu mu hian media ra thlo pui ngai lova ma se chu tiang thil mak chuan keini angmiri thei hi min tlak buak tlat si ani ka ti a sa ta chang ka thu soi chu dik min ti puin sadi mu hian voi tam tak chu ei theilo thil a thlo pui ve thina a soi chu adik mai theya sin atia chuta sadia chuan a ipte tangin rangka chak tang ka ip aphora tangka zani chia chuak le in ka hnena chuan Hassan heng tangka hilala ma se film khurle taimat takin wong che ama anga iti bo to lo nan film khurna sa ang che I lok theina tur zongin mangla I chen omte ang bokin lo house ave ang che atia anhena tang chuan poisa chukala a lom thu ka shila an kal le tak nu chuan ka hna ka thok chhun zoma ho alo hun chuan ka hoa kanupui fanau te chu an lo leng chuak hloma rangka chak tang ka tlang som chu kala sang le a abak chu puanin nget takin ka funa kanupui fanau te mu theilo tur la ya chuan thurukna ka zongta a pindan kila chuan fawai da na bel ka hmua chuta chuan film khur takin ka da a kanupui fanau te laka tang chuan him hle in ka shia a fawai da na bel monga poisa ka da fel nu chuan kanupui alo ho a anhena chuan engma soilovin dor pui lama ka na tho na man ro le turin ka kalta a in ka chwa san fel lot ti chuan tlak lei zor tu alo kala chu tlak lei chu mi re theinu hovin lusuk nan an mang china ma se athleng na tur engma anei lova fawai bel chu a mu in kanupui chuan he fawai belami hi
inga ma kan mang chuang hleinem tlak lei thleng nan chuan ka mang te ang atiril ruwa tlak lei zuar tu po chuan alo du ve boka tlak lei le fawai chu anin thlenga a fawai bel keng chuan tlak lei zuar tu chu akal ta a reilo te ya kalo ho a hruizen her tur ka lei khom sa chu karon hona ka phur thei bak phur turin thuam phur panga lai ka roi nge a chung thil ka da fel nu chuan chuata ka tluzala fawai bel omna lam chu kan ena alo ta hau lo maya chuti laya karil rubuai zia chu thuwa soifia theiani lo ka zuang thawa ka nupui ka kova fawai bel omna chu ka zota ani la in tlak leine na thleng thu min lo shela ke chuan ni khwa lo nu poiwa khoina savele keile ifa te shok shrui I chat ani ngot hile kan hausak na le tlak lei I thleng ta zunia katia thil omzia zong zong chu ka shila ani chuan engtin nge kha fawai zuar tu kha ka mu le to ang mi khwal kala mu ngai reng lo ani kha atia ka hnena chuan itimak ngut mai engma min shil lova min ringam lova chu wangin heng thil hi kan chunga alo thleng ani ati ve thunga na satakina chapa ke chuan chen omtere rewin min shiange thilom danan shia chuan a min ti don e mai ala rem rod na hian lung oi takin omila ani mai katia katang ka somla khan engemo chen chu nuam sadeu zo ka sum don na chhunjom thei turin min puya ma se sadia lolan le hun tur tengai to in kalunga ya do theile bum mang anga min ngai nge donin ka shia a atopa chuan an pani chuan satale sadia chu an local le ta a ka chanchin chu an ron ngai changa lataka an omlai chuan ka birua lodon sonpo ka ngam manglova engma shelo chuan an locala chibai min ron buka ka hlau thong lutuk chuan a melpo ka mel ngam lova ka hnena chuan enge chanchin enga tinge hetia I om tangka kha I manglo nge nomsip bolnan I khoral zo ti in min zota ke chuan kalalpa te u hetiang hi thil omdan ani min kalsan tak nu khan ina ho in tangka kha tlangsom ka phora abak chu fawai da na bela ka da a chu fawai da na bel chu hunrei takata to pindan kila omreng reng china ni a kanupuile ka fate mu phak lova ka da theinan chuta chong ka da a dorpuya hruizen her tur leya ka thang hlanin kanupui chhuak wak alo hoa chuti lai tak chuan tlak lei zuar tu alo kal ve boka kanupui chuan pek tur dang nei heklo fawai chau anei thua soya tlak lei zuar tu la chuan alo pom ve du mai boka akal bo pui ta dai mai ani enga tinge thil omdan chu inupui shil ve lo inti mai theya ma se ke yangai dan chuan poisa kha fimkhur taka wong turin min ti kha ania kanupui hian chung koma mo a alo mang thenang ti ka hlawa wangin ka shel du lawani pute u min du sakin ka chunga in tha ema ma se ka chantura hian re theina le she omna a in kha chuan fel hle maya ka hausa ve theidon ngai lawani hi ka thok thei chung chu ka chunga in thatna hi ka thei ngel lawang ka ti a sadia chuan rang ka chak tang ka zali zet chu omze nei lovin ka peta che a ang hle mai ma se imi fakle choi moi lam ka du lawa I hlok pui hi ka du mai ani ati a an pani chuan min khongai hleya sa ta jok chuan a local na konga tangka tlechi tlangkhat a chhar chu min pe in he thir them hi nei ta la mal som na te po a thlenang che atia sadia chuan nui chungin hetiang thir them pakhat ringot te chuan engi a thlenanga engatan nge manang atia sata ve thung chuan sadia thu soi hi chu ngai poimo du su hei hi thattakin kol jok ro dole ani chu lo nui mai ro se engtika emo chuan ala azara mi hausa le ro pui taka ila chuak mayang atia ke chuan chu tangkatle chi tlangkhat chu kala a ka ipteya ka aka anni pani chu an kal le ta a sadale sadia kaltak nu chuan hruizen chu ka her chhunjom zela zana lo ni chuan moturin ka thuam no ka hlipa ka thuam no ka hlina lama chuan chu poisa pakhat chu atla a ka chhara bangkokela ka da ta a chumi zan tak mai chuan ka then oma sanghaman tu hian alen tet thuina leinan poisa noi amamo a jingkho warma a sangha man turin zanlama amamo a lei khol thin renga ti chuan zanria anupui chu then omte hnena poisa tlem te puk dil turin atira anupui chu intina akal lora ma se poisa sen pakhat po puk tur a hmulawa lungnur le chaw takin alo ho a sangaman tu chuan
Hassan al-Habal nena ikalem atia ani chuan kallo an in omna ahlasia engma ka hon om chuang silo atia apasal chuan I that chelutuk em mai vakal ngal ro atia anupui chu phunmol mol chungina kala kan pindan kong khar chu aroni kika Hassan al-Habal kapasalin alian tethinan poisatlim te amamo tlat mai atia sata thilmin pekha kasherenga atena chuan longak ro kannu in aron pedon chenia katia kanupui chu alo harvea poisa omna chu kashila ani chuan ala a me chenena chuan apea ani chuan lom takin kapasal chunga ingil nei em maya alian vor masak bera aman ang chu in nei don nia kan pa po kan shilve anga aphallu tukang atia anupuin thil omdan apasala vashila a intiam na te avashil chuan apasal po chuan alorim te hle maya anupui hena chuan chutiang te ai ti chu iti thahle ani chu atia alian siam thatna tur chu aleya jing khovar ma in athova luilama sanghaman turin akalta a len chu andeng tangeya sangha pakhat kak chhunvel chawa sei hi amana chu a intiam na angin katana da sangta a len chu adeng zela ma se amasabera aman tlukalian chu aman le talwa alo ho chuang ka hminga asanghaman chu aron kenga then ompa nizan khan kanupuin kalen vor masak bera kaman chu kan peyang che ti ina tiam che a hei chau hi kavoi khat vor na a kamana kanin tiam na ti hlotlin nan le ingil nei na awangin hei hi chu nei ro le kalen khat tlat po lo manila ita vek turani lain hei hi ichan pual tur chu anita e atia ke chuan nizana ka thil pek che kha atlem tham e maya engma chu tiangin ka be sei hleinem katia kala du lova ma seri takanin hial nu chuan sangha chu a hon du lova kata tura ada tlata kala ve tangi nge a kanupui hena chuan meichhia nizana kan then om hena thil chete kan pek wang khan he hi min ron peta ani hi sa ta khan kha tang kha pakhat khan hausakna tam tak min thlenang ti thoka asoyani kha kati a kanupui hena chuan ka thian te pahni min tlo thule an tho soite chu ka shila kanupui chuan sangha pakhat chau chu a ina engtin nge ka siamang chandarila naupang eya chhumila a bol hlodang engma kan nei chuang silo atia asilfaya a channa lama chuan apuma chuan lunghlu lian tak maya mu a kanupui chuan tun ma in lunghlu la mungai heklo dar thalang theme mo atia kan fanau pang ber hne na infiam na na pe a naupang dangin an han mu chuan chutia eng ta phet thei chu akeng tu ni anin chu a zana lo ni chuan khonwaran han chi a lung chu an kil bial la ya an enamo yan ti ema an chiao ta chel chul maya kanupuin zanria asiam chuan ei turin kan han thu a kan fapa upa ber chuan lunghlu chu thlenga ada a kan ei kham chuan no pang ho chuan akeng tu ni anin chu le ta a atira chuan chutia an buai thom chu enga ma kangai lova ma se an beng chen tak ema wang chuan kaning chuan engti ziange ti ka zota ka fapa upa ber chuan anin ti buaina chan chu min shila ka hnena chuan kan buaina chan chu dar thalang khonwar angmaya eng thei kha alom atia ke chuan ron phor turin katia ade sep ka mu chuan kanupui hnena khoyami nge nei ka zota ani chuan sangha ko chunga mi ka charani atia dar thalang emokala timaya kanupui chu kan thup phena khonwar da thukru turin ka shila kanupuin khonwara da son nu po chuan engdang om hau lovin chu lunghlutlang enga chuan thil kan hmu theya thuk chunga da se a enga chuan hna po kan thok theya karel ru chuan sa ta tang kamin pek chuan heti hian hlokna min thlena tuna chuan khonwar po kan mamo to hleinem atui man tur chu kan seng so lo mai don ani kati a naupang hawin khonwar da bo nu po a kanin chung engan han hmu chuan an hlim chu an zuangin an lama an chiao chel chula kan then om ta hriat tur khop hialin an beng chenga mu turin ka shil taringota keini po chu kan mutte alo chhuaka kan mu hil ve ta thuaya atuka chuan dan pa ngain ka thowa ka hna ka thoka dar thalang lampo ka theihil daya kan omna in kyang loka chuan juda house deuh mai lunghlu leya hral thin hi a oma chumi zan chuan kan fa ti beng chena wang chuan an mu theilowa jingkhwa alo war chuan lunghlu zuar tu nu pui chu alo kala kan beng chena wang chuan vui thu aron thlen dona engma asoi ma chuan kan pui chuan rahil
ne zan kha ka fa te nui le chap thom kha ana salutuka in mu thei lowang ti ka hlau ngut mai min lo sha thiam sham te khai no pang zong heti reng hi an nia thil ho te hi an phul pui le vak thin an beng chen na chan churon en la i sha thiam ve mayang atia no pang ho beng chen na chan dar thalang chu a en tira ani kum tam tak chung lung hlu lo boi pui to chuan an mu chuan makati khopa sanga ku chunga tanga ala ka ni thute kanu puina soi chuan juda pa nu pui chuan her dar thalang mum hi dar thalang dang ai chuan a tha ni hi ke pu in hetiang deuh hi kaneya achang chuan ka or thina lom ishal phal chuan ka lo leyangi atia an thu soyan sha chuan no pang ho chu an chapa kanu shal lo la kan beng cheng to mi alawang an tia an shal phal don lo ti a sha chuan kan chen omnu chu a chuak le ta a chua ma chuan kanu pui hne na chuan a rukin he thu hi tu hne na ma shil su ishal phal phut chuan ke ma hi minron shil don nia atia juda pa chu adora achua anu pui chuan thil omdana va shila juda pa chuan vakal le tala vadon la kata tur angin va soiro tlem te atanga don chanin a phalna zat angin lei sakang che atia juda pa nu pui chu kan in lama avakal le a rangka chak tangka somni ina vadona kanu pui chuan chu tiang za chu pui satam takni ina shia a ma se ashal mai du bik lova chuti la jong kan na thona kal sanin chu chhun ei turin ka ho a me che pani in bia chu ka shia a kanu pui chuan ka hne na hei kan chen omte hian kan dar thalang mum kha rangka chak tangka somni in an leingama ma se engma kala soilo enge ingai dan atia ke chuan sa ta thumin shil te kha ka ngai to a poisa min pekin van nei na min thlen tur thu te ka ngai to a engma soilova ka om chu juda pa nu pui chuan ka shal phal don lowe mo atia ka hna chuan chen ompa tangka som ni ai phal lo chuan tangka som nga po ka pe mayang che atia chutia ol sam taka alengam na za a soitam le tak mai awang chuan kandar thalang mum chu a hlu hle ani ka ringa kangoi ring mela mu chuan juda pa nu pui chuan tangka za in shal mai ro ka pasal phei chuan chuti za a lei chu a phal po ka ring lo atia ke chuan chen omnu enga tinge chutianga thu a thla ki soi rangka chak tang ka noi khat aya hniam chuan ka shal phal hau hleinem chu po kan chen omin ni wang chawani ka ti a juda nu chuan tangka singa thlengin angam na chu asan chowa atopa chuan jing thlengin lola shal lola ka pasala lo kalanga aron endonia atia ke chuan ni te renge I pasal chu local mul ro se katia atuka chuan juda pa chu ka ina alo kala ke chuan lunglutlang eng phet thei chu ka phora ka kut pha ka da a khonwar ang mai na enga ani chona moizia anu puina soizong chu adik vekani ti asia a akuta akenga alet kwal vela a moizia chu makati hle a kanu pui khan rangka chak tang ka singa thlengin angama tangka sing ni dang ka peyang che atia ke chuan inu pui chuan aman ka chhiar zat kha a shil nge yang che a tangka noi khatani kha chu ayan hiam chuan ka shal lawang ka ti thlata juda pa chuan chu ayat loma leitum chuan thei to pa chu a ma se ke chuan omzia omlo ka chhiar na za tai lei du lo chuan lunglu zuar tu dang hne na ka shal mayang ka ti thlata atopa chuan rem tia azakham nan tangka sing ni abuk chuaka min pe a naktu ka abak chu karon kenganga lunglu chu ka langha lang atia kepo in rem ka tia atuka chuan local le in a thian te hne na tangin poisa apuka aman chumin petlata a ke chuan lunglu hausakna na satak min thlen tu chu ka hlana lom thu ka shila kashiat phak lo lama tanga van nei na kadona wangin pathian hne na po lom thu ka soya ka thian te pahni sa ta le sadia po mu le thuaya an hne na lom thu soi ka du a amma saberin ka inchung ro ka rel fela inchunga mamo tur leina tur kanu pui hne na ka pe a kanu pui fanau te thuam no leina tur ka pe a chuba ka in thatak ka leya theito panalin ka cheya kanu pui thuam no le ei tur thale nom sakna dangot ngai to hne na chuan kan eizon na hi kan thla tur ani lova poisa hi da tha in kan eizon na pa ngai hi kan kalpui reng tur ani kati a khopui chunga shrizen her tu zong hne na ka kala anthil siam na mun chu poisa tam takin kaleya na ka tho tira shrizen her na mun tina chuan enkol tu ka da a bagdad khopui chunga hian shrizen her na mun tina kadin ta a chu chau nilovin al iraq ram shanga bungroda na kabuna
chung te chu mirin om tak kuta kada zela te chuan kalau hausata hleya keima sum don na hmun bi gatan in pakhat hluihlon to ramzau tak omna hi kaleya chu in chu ka thiata a omna a chuan in thatak ka sa a chu chu ani lalpa in nimina a mu kha chuta chuan ka hna thok tu te chu kada a ka pisale khabule poisa zia na te kada boka chuba ka kele ka chung te tan in chung bungromoi tak tak kimve biai si in kada a enge mo chen nuwa chuan ka in hlui sa tale sadian minron mu na mun chu chwa sanin in thara ka chenga chutia ka omna ka sun nu rei vaklova chuan ka thian te pahni chuan minron tlo a ka hna tho na hmuna khan minron zonga min hmulova chen omte hne helai shri zen her tu kha khongia omtak alada mem ti inan zota mi te chuan tuna chuan sumdong hausa tak ani to a hasana po anti to lo shri zen siam ho tu pa hasana anti deu kher to alom chutiang khatiang hmuna chuan in thar thadewa salom anti a ka thian te pahni chuan min ron zong chhuaka chanchin lom oman han shat chuan an lom hle a sadia chuan ka van nei na bul in tan na chu poisa pakhat lek kha aniang ti po a oi thadu lova a thian pa hne na chuan hasana chunga thil lo thleng lom om tak han shat chu anuam hle mai tumhni zet min bumin rangka chak tangka zali ngut min lak saka I poisa pe ka wanga heng hi nei ta ani ang ti rina har sangot mai ka poisa ati riral kha chu ka ngai dam mai ange atia a thian pa chuan I hre swala ni chu hasana chu ka hriat zong mi ania thudik tak soi mi ani abum lawang che a thudik mol tak a soi ve mai ani ka poisa tlem te pe ka wanga heng thil zong zong hi lo nei ta ani ang ti ka ring thlata ma se ama ngei kan be thuai do na lom atia chuti lai chuan ka chen na kot thleran lo thlenga in lian le moi tak mai an han mu chuan ka in aniang ti an ring hal maya kongkhar anron kika kongkhar veng tu ina honga in chunga mitam tak thu te an mu chuan tu khonbol ina emo an lut ta aniang ti ringin makan ti hle maya anin ti huaya kongkhar veng tu hne na chuan he in hi khwaja hasan al habala chen na inani em ti inan zota kongkhar veng tu chuan he hi khwaja hasan al habala inani nge ye in chunga apisa a thu e lo lut ula chhia hlo pakhatin in lo len thu hi avashil don nia atia ka thian te pahni chu an lo luta an mel ka mu vele chong ka thowa an thuam hnotlang ka fopa min han kwa a min han pom te po chu an du hle anga ma se chu tiang khopa chan san chu ka du lo zoka pindan zawa ka shwai luta thutna thabera ka thuttira thutna nuam bera chuan thuturin min tia ma se ke chuan kalalpa te u keizong shri zen her tu ri thei tak hasana kha kania nangni aya thutna sanga ka thu thei lova ka chunga in that zia po kala thei ngil heklo ka ti a ka thutna epa chuan an thu a sadia chuan hetiang din hun tha a iloding ta hi lom om ka ti hle maya pathian chuan idu angjong zong chu apeta che zunia le heng thil zong zong hi rangka chak tangka zali ka pek che mangkhan I hlo chuak ta ani ang ti karinga ma se dik takin engwang khatia dot min shil nge ini le atia sa da chuan chung thu chungai thlak nuam ti lo zetin alo ngai thla a ka chan ma chuan a hne sadi hasanan poisa ati bo thu asoi khan thudi ka shil cheti ka shil fo to lo che em ni le atia ti chuan anin hnial tan tamaya keila kalo har chuaka an hne na chuan kalalpa te u hei hi engia tulna keima awang chau po in hnial te su u kachunga thil thleng chu ka shil to chewa in oile oilo chuan thilati danglam tlem khop mai ka chanchin chu lo ngai thate u ka ti a ti chuan ka poisa tle chi pakhat lek chanchin kha ka shila sangaman tu hne na ka pek dan te sangadula lunglu kan chhar dan te tuna ka soitak angjong zong kha ka shil veka kachunga thil thleng chanchin a sha chuan sadia chuan khwaja hasan chutiang tiat lunglu chu sangadula a om chuan amak don mange mu in idiara put bo thu kha thil ni theini in ka shelova tlak leile fawai in thleng thu po kha thil om theilova ka ngai bokani I thu soi chu adikitina in ma se ke chuan coloring ngam lo kha rang ka chak tang ka zali khan I hausak na hi a thlen che ani ka ring tlatani atia hotuma an thota ka chuan ke po ka thowa an hne na kalalpa te u
mindu sakawangin ka in chetaka khan min ron tlo thina zan in chu in chhia hlo ina hian zan ria eya riak ngal turin ka nge na cheu naktuk lama luikama ka in lei thar pakhata ka shroyang cheu kati a an han hnial deuh na in an rem ti veta a ke chuan zan ria bo sai turin ka shila in le avelte kan in chung te chu en kwal tirin ka shruai kwala thatakin ka ti ti puya zanria an pe thu chhia hlo in minron shelta a eitur che sang sang omna pindana chuan ka shruaya khonwa rim tui te kan hala dokan bulvela chuan rimoi tum thiam ten rimoi an tuma an zai boka pindan lulama chuan mi pale meichhia te moi takin an lam boka zanria kan ei kham chuan kan mu a jing taka thovin long thataka kan chuangin ka chol ha damna in lei tharlam chu panin longkar tu ten min kara in le avera thil omte chu ka entir veka anni po in tha an ti hleya chumi hnu chuan huana kan luta chuta chuan kalna kong sir to ka theiche sang sang aloding tlar tuara chung theite chu amin thwa thwa hloma chung thei chom tur chuan luya tangin leiro chan tui kong siamin tui kan la lut boka kiltin maya chuan thingbuk toy li lei a oma chung te chu arim tui em ema khoimolai laya tui in phu chi borua ka a in phu vor seng senga sawa sham moi tak tak an sham neu newa ka chian te pahni chu nuam ti zet mayin an leng vela lom thu min shila pathian chuan hausak na in avur che ani hi min ti a atopa chuan thinglian pui bula thut cholna in te takte a ka shwai luta apindan te chu thutna duble lukhamle ngen chan rangka chakfir lazaya thui para siam ania chutia chu in te kan thut lai chuan ka fa te pahni chulai ka chol ha damna ina omtura anma ni omtu ne na ka omtir chu huana chuan savabu zongin an wak vela kan omlai chuan savabulian pui mai thingler pakhata an hmuwa thingkunga chuan lonin savabu chulak an tuma ma se thinga te an lon ngai lawa wangin an lon theilowa chhia hlo nau pang an ma ni hnungzui tu chu an lon tira an thu ang chuan a lon ve maya ma se a han en chian chuan chu savabu chu diar khim chi manghian sawa chuan a lo chhepani ti a muta a chu diar chu aron la thla a no pang te hna chuan a pe a ka fa pa upa ber chuan chu thil chu ka mu ata na ron kenga ka kebula da in kapa ente he savabu hi puana siamani hi atia satale sadia po chuan makti takin an ena ngun takin chu diar chu kan ena mu in ka diar min lak sakta kha ani ti ka she chuak ta a ka chian te pani hna chuan he diar hi ngun takin en ula min ron tlo masak ber tuma ka diar khim kha ani ti in shia ang ka ti a sada chuan ani po ke chuang ka sheve chuang lo atia sadia chuan akara hian rangka chaktangka zale somkwa I hmu chuan idiar ngei kha ani ti she theyang atia ke chuan kalalpa he hi ka diar khim ngei kha ani ti ka she chiang katia a in thlep chu kan phela akil khata chuan rangka chaktangka ip chu alo oma sadia chu entirin he ip hi ila she theyem katia ani chuan kanin mu masak tuma rangka chaktangka kada na ip ngei kha ani atia ti chuan apo zi chu kan pot phela rangka chaktangka chu chhuata bunin chiar turin katia tangka zale somkwa chia chia alo oma azak khop maya tuna chani thu soi ka oita e ma se he I hau sakna za ve hi chu karon tlo voi ni na a ka pek che tangka zani manga inei hi ani anga achan ve hi chu sada hne changa Ivan nei na dona changa inei ani ang alati ta fana ka chang to lo na in chu thila chong ka thian te pahni chu an la in hnial chhun zom ta zela kan thuwa cho te kan eya ka thian te pahni nen chuan kan mu hila nitlak don lama chuan Baghdad khopui lam kan pan le ta a ma se khopui kan va thlen chuan dor zong zong an lo in khar vek maya kan sakar cho tur fawai han leina tur kan mu zo ta reng reng lova ka chhia lo no pang pahni chu fawai zong turin ka tira no pang pakhat zok chuan vaimim zuar tu hna hian fawai lei tur wa mu hlau maya atuk lama abur chu aron pele le mayang tia intiamin aron hona thim thama chon fawai chu akutina tham chuaka sakora pe a chhia hlo no pangin chu tia fawai a tham chu alai chuan puana zuk khoya ari thle le ngala ka hna aron la pheya he hi ani lovem ni abotia I soi fo kha atia ke chuan kala a tangka zale somriat ka fun na puan nge khani in ka shia a ka thian te hna chuan kalalpa te u
kanin chen le ma in ala chuan ka thu soi dik zia hi min ron fin fia sakta ani hi katia fawai da na hlumbel chu ron la turin ka shila kanupui po entir ve turin ka shil boka kanupui chuan chu bela mu vele chuan hei nge hi ani hi kan fawai da na bel kha aron tia sadia po chuan angai dan dik lo na chu pomin sa ta hne na chuan tuna zong I thu soi kha adik ti ka pom ta e hausak na chu suma tanga local ngut ni lovin pathiang khongai na azara alo kalani ti ka pom ta e atia min lorin lawa wangin ngai dam adil ta a angai dam dil na chu kan poma atuk jing taka chuan ka thian te chu an hole ta a an poisamin pek chu ka khoral mai lawani ti an sheta ani atia lalpa Harun al-Rashidan khwaja hasana thu soyashia chuan mi zong hena tangin mi thatakini thu hi kalodonga chuba ka I hausak na nar lunglu kha kasumbo ma oma sadia chu cha ila amit nge yin move sela mi ti hi poisa awang ringotin an hausalo ti a chiang le zwalang chu atia lalpa chuan khwaja Hasan al-Habala hena chuan kaltala ichanchin hi kasum wongtu hna shilla ani chuan theihngil mai theilo turin azia inziak sela lunglu nen khan karo sumbo ma chuan inda don nia atia lalpa chuan khwaja Hasan chu achin tira sidi numana le baba Abdullah po in lalchut thleng ke an fopa an chin ve ta boka episode le a chuan Ali Baba le Rugru Somli chanchin kan ngai thadon nia